Tonsiat lor khom collected by Rote Ahmar Pakhatna Dampui ngo ka Hilton Paul del Ruachu nithum ngot mai chenga Ruachu tamtlurin tlalem lo ma se a han me ulova classic khobot in tran mek po chu Paul del Ru atlak ta ka chuan a bor top chu a thleng chho ta ni nupuite pangtilum mai chuan min tilum zo talova kan mutbu thle that te chu kai pharin ritnor khopin mutbu chu thu angai chho tran ta ni kan thlasik thlai tuima mo ema wanga uai mek te chu anon par chho le ta mun then khata chuan tuidai te hi ala puta sathau wang lai la ni lo ma se sa chu an thau chowa pathen khat patha chhor to ten daya chuan vashi thang te an kam boka putar na em thok pe to lo te ro in lama chuan nilum hnung puakin vai thang te an pu athong chuti mek line pa mei pa ta ne ro ol le na ni ve hau lova Fatimas thuam no le kut saman vel ngai tu ngai lai nia chuti line thing nip lai tak ania wangin lowa a hun cher veu mai bo thingtlang lama hi chuan lalpiang lom tur hian karin buat sai na sa hle thina kanin buat sai na a that wang te po hian nge yang anom po anuam thei hle thina ni hemi kumai ro hi chuan ke ka wan ne angreng hle maya kanau sipaya tangin kapa te pathum mas thuam na tharman le kan kut saman tur miran thon hlo maya pa mei padang te anglo takin ril ruwa eng kap tu kanga lem lo bani ahun taka lo wa chu ka tran thei do na tho tran zinga nia tu chhuanei ma chuan ka chem le rei puite chu kan thenom maya pukai chuana cherang em mai a thing tuai pu po avoi khatna in avoi ni na a thleng ma sai an ti thin chu ka cher riam tira kan man ruate ka tuai that nuwa chuan bungbel le mutbu ilote ken mai thei turin kanin khunga chutia atul ka ti zo nuwa chuan tuk thuanei po alo hun ve tareng mai tuk thuan te kanei sok soka kai khama chuan ramriak tur chuan ka kalta ni soido angin thlasik chu avo ema wang chuan mutbu chu ka keng am angreng hle maya vai thang toi tlem le kapu silai ulbun chu ka ken lu boka wangin ka bor angreng hle mai bok dampuiram hi khuatang hian alulam chu alang reng na akong hi akwal deuh baka a cheng chhedeuh bok nen kal chung chu arei angreng viau thongani choma dar som pakhat vela chuan dem dumram tlak lam mual to ber mai chu ka thlengta kan soi kai lokanga dem dumram hi ama chuan forest department lam hum hal ani thina lawa kan nei ngai lem lawa ma se hemi kumai ro hi chuan kan VC tele forest department lam te in biain lam hnai ramrem zoka anson kumania kan kumala tamlo boka kan riat theya voi khatma lowala nei ngai reng lo naram ani bok a thing te chu chura rual hanti turang hi anni veya a mun ka thleng hlut tia chuan kanin kuala karin ain thing chu alen hloma wangin ka hu phur thale nu no viau mai chuta chuan chin engma a hriat love tin bel phuar kung lian em mai rin chan chuan buk chu rinom takin kan sa kapia maya thal wa ek chara poa ka ngai reng lo dam pui lui luang ri kar chu mawin kabu ko ta chuan kala ho bokani thing chu atam theyang ber ka fom khoma chutianga atul ka ti zo chuan tlailam dar thum vel aloni ve der to mai lowa hantan nan atlai deuh to bok nen ka vai thang toi chu akin ka silai chu ka kinga ka buk sakna thlang lama chuan ka kalta ni tu mai na an tlo po zen lo ramani boka thelei nu le sanghal ilo nu chu atam viau maya harwa atla zo hlim deuh chau bok nen thelei kong po a hriat angreng viau mai ka vai thang toi ken chu thelei kong ka mo pianga chuan ka bit thla zela thang somnga zen zon chu ka bit thla tuang tia chuan ka thlang maya sontlung zol chunga chuan vahrit pachal lo tla hi ka zuk muta ka silai ken chuan kan tina silai mu thlak mani to hek lo le satak kana ta na ka ti chuan chu vahrit pachal chu ka kap ta
an ne bok aniang chu a thlang deuh ve a chuan a pok thlangal nut mai a salak tlak chu a tam lo viau mai ngo chung ani bok nen khua chu a tlai lam to bok nen khua chu a thim deuh chul to maya ka varit ka chu char thoin buk lam chu ka pan ta ni kala kal ngai lo na ramani bok nen chu tianga ngo hnuai thim deuh chula buk lam ka pan chuan ka buk chu kala hlau le ngal ma se ka bo rei bik lova una mel hai hun vela chuan ka buk chu kan pal thleng thei ve ta ni mei chu ka nun wata cho chu ka chuang kai ngal zat bok ka varit ka chu meya chuan ka vom lu thora reilawa chuan la chuakina hmul chu ka pot faya ka po zo hnuwa chuan varit sa chu siamin choi hun pa ngai a pel deuh ve hnuwa chuan zanria chu kai ve ta ni zanria te kai kham chuan pona chuan har mei kanuna fa thing tlukar bok lul mai chu kanun nana amut thadu kherasin atub zinga me tur chu ka siam lok diama ka siam zo hnuwa chuan mu zai chu ka rel ta ni ka buk chu phui thaboka pon lama bo ai chuan buk chung chu alum nuam ang reng hle maya ka kor chu phelin mut zai chu ka rel ta ni khua chu abot bok nen chhun nama ka in pal chawang reng boka kamu hil ma viau maya tui taka kamut lai chuan ka bu ronin soi deuh sok sok chuan min ti harta ka har hnuwa uluk taka thil thleng ka ngai chan lai chuan ka buk bok chu aron soi le sok sok mai thlina takani chu karinga thil hla om lampang ani rin na phei chu pakhat te ma kala nei hau lovani ka bung bel nei ang te le ka thing phom sa te seng hoi tum chuan pon lama chuan ka torch light sel thum chu kengin ka chuak ta ma se bu ka pel ka har mei lola ling vut mai omna ka thlen chuan eng thli ma chu atle hau lo ka buk chu aranam dana kha chuan ka bung bel le ka thingla khom sa te chu alen dar ve karinga niya ma se angai ngai chu na lo la omani chu ka meizial lian thadeu tak chu har mei ling vet bota chuan kan nor kaya ka zial kala kai kala fop man chi alo tia chuan ka buk chu ain soi le ta sok sok mai le thliani lo ti chu ka chiang viau bok nen ka light nen chuan buk level chu kan chhun kuala ka buk ding nam kila sangal ni om tak ma se saku anga mul nei loi si hi kalam hoi lo ding reng mai chu ka han muta ni chu ka hlau lo nain makero ka ti viau maya ka chhun tak renga chuan chu sa chu buk chaklam pan chuna kal liam chho ta ni akal liam ta ka chuan boruak uap lutuk chu hareta kamut chu achuak mai to lo nen har mai chu tua belin pona chuan meilum ai pa chuan zial chu ka zuwa ka samu sangal nge ni saku ka hriat thei mai lo chu ka ngai tua vela chutia ka thil mu ka ngai tua lai chuan khasa akal liam na lama tang nge mai khan vok nguk dot dot ri hiaron chuak ta thil thleng chu ngun takin ka ngai tua karam riak chu film khor chu angai hle to na ni ti chu hril hran ka ngai bik lowani amai ro chu hlawanga hon chu ka tum lo bur ba ka hlau lutuk hran lowa chu tiang te a thlen nuwa chuan reitok fang chu kan meng lea jing khowar tur ron tham lai vel chuan bu chunga lutin kamu zui ta ni kamu chu engemo min mol ni kamu hlot tia chuan kamu hil zui mai boka tun hnu thleng hian hemi chuma kamu al sam lutuk hi kalangai tu let fo thina ni ka chaw deuh le ka men re deuh chumpon kha tiang em ema muthil ol sam kha ka nei to lowa jing kholo war tia chuan ka thowa har mei kinga chuan thingpui bel chu dain a so hnuwa chuan thingpui chu kaina lowa chu ka tran ve ta thing chu alian bok nen ka zuam lo viau kha nia ma se ruwa tuina lo nan ve bok nen rinain thing che chu alan wam viau mai jinglam dar som vela chuan tuk thuan ei turin ka chowa tuk thuan te kei zo chuan lo wa chu ka tran le ta ni soi tuangin thing a hnip ang ringa lo wa po sot viau mai hemini po hian ka wat zau ang ring viau wani thing tlang nun hi chu a ha thak ang reng hle maya bu kan senga namen lovin kan kutanawa a hnu loka lo kan han wat lea kut hi adur du viau thina ni
tlai lam dar thum pela chuan ka thangin tur chuan ka kalta aramala thabok nen ka ok hne mangreng viau maya thang somnga thalama chuan varit pahnih le thelei pathum ba ka buar chom ka ok nual maya zanria eirel pa chuan ka sawa o chu ka puwa pa ka puwa zo chuan arep na ta siamin ka refel nuwa chuan zanria chu kei ta ni zanria kei kham chuan khuwa chu avo ema wang chuan harmeya chuan kein hem thuaka kein hem zo nuwa chuan buk chunga chuan ka luta kamu zui ta ni kamu hlot tia chuan ka bo ding lama tang chuan ruwa ni ngei tur hi aron thom phei hum maya ruwa in ka bo karon thlen ma chuan chhum leiwak chuan ka buk chu aron bo chuk maya vot takani ruwa ni ngei tur chu aron thlenga ka buk chung le bangvel chu ari huaw ho mai le ka buk chu ka sa uluk deuh boka ruwa han far tak ngial po awm lawani ma se thok le khata ka taksa chu aron phu ser tamai ka te khin ber chu tun lai hlo ka na ta na kan man hian ron phu ser se chung nen chuan ainang berin ka hria ka bu ka phui tha ruwa farai po awm lo ti ka chianga chu tianga bu chunga aron om tamai chu min lu chil tu chu an omemo ti mai turania ma se rei awm lova are nuwa chuan namen lovin kamu chu haron chuaka kamu hil zui ta ni jingkhua war ma deuh chuan ka taksana lutuk chu muthil pui chi hani ta hau lova kamenga ka del lama piang chu anani ber mai hian ka hriani chu tianga analo lai zonga kain le lai chuan khua po chu alo war ve tareng mai jingkho wara ka taksa kanen chu khua wang ai te deuh tur hian ka taksa chu alo bel kang khat vek maya na takani ka thau thuaya ka taksana chu eng tianga enkol tur nge ni po ka hrelowa maktak main ka buk pia maya dampui lui ka buk kota ron ho thleng chu kaina chutia kain zo ka taksa kanen le chu alo dam vek mai na po om to lova nu ma po om to lova heta tang hian engma hi ka tong le tamai lova lo hi thakhat don ka wata ka thil to ne ro ka soi chuak ngai lem lovani hunte kal ve zela karia to ber tur kar po ka thleng ve ta rampui chang mun khat wat kan bok nen en reng poin thlai le bu chuan angei don ti chu achiang viau maya zep na kemo limna chuan ka chungril chu apan nei boka karia lu than tir lama ka thil ton reng kha ka ngai tu thei hau lowa phur fashan chuan lo lampan chuan ka kal lia tuk chuan eisa kal kani ba ka buk sak ilo vel engma angai lo bok nen lo wa chu ka tran ngal mai ani nitlawan voya ka wa nuwa chuan buk lam ka pana buk ka thlen chuan silai le torch light chu lain ka vai thang toy kam lam chu ka pan ta ni dai chu alo hlui ve to bok nen thang tin chu aper hi ani hot maya thelei le sa zu chu alo ok deuh bera thang kain zo nuwa chuan buk lam chu ka pan leya intifai sokin muang chang chuan zanria chu ka bola thelei sa nen puarel ewa ke nuwa chuan pona har mei vam ham mai chu nai se sota ka aya makve takani hetia me ka ai hlot tia hian keima chuan thil lo thleng mai tur om tlat hian ka hria kala nei ngai reng lo chu nei in ka taksa chu a khor dar mai karia lu tran tira ka thil ton te kha ka ngai tu chuak war boka enge ron thleng don ti po hre chuang lowa lau khor babba pa ka om lai chuan ka thlang maya ka wa to lama tang chuan thing tu luang lian em mai hi aron tol ta hul mai le ka phuna sa kher maya ka meng lian hle mai bok ka thli renga karil ru po phim thei hau lova chu thing tu luang lian em mai ron tol chho chuan ron nai zela mihring pa ngai le ram sapa ngai ti ani lo ti chu chiang viau ma se ka chi ai ma wang chuan bu ka chuan ka tlan lut ngala ka silai chu kala chuaka tin mu mal lo chuan chu thing tu luang omna lama chuan ka met per ngal po mai ka silai ka me per nuwa chuan vok nge ang tak hi ron chuaka chu vele ka lampana ron kal thing tu luang lian em mai chu lomong lampan chuan chak em mai hian aliam thlapuat mai ni
akal na china ka thing ki chu aleng suaw ni mai hian ka hria ka thil hmu zet chuan min rap em awang chuan rang takin buk lampan chun ka kal ngala ka him don le don lo lam reng ka ngai tu lawa buk kila chuan ka khupa ka kut soin ka thutom tatop maya ka silai emo chempu emo laite mo po chu ka bul hnaya po ka da chuang lawani ka hlau chu ka thutom tok mai ani chutia he sai dar dera rei tok fang ka thut nu po thom dang lam emo engma ka hria tak lawa chuan ka hlauna te po akiang ve zela re lawa chuan ka mu hil zui ta ni zing ka tho chuan khuwa chu alo war towa ni po alo chuak to nge a zan lama ka thil ton te chu kan ngai tu le ta zing khowara ka ngai tu le ta ka chuan ngai tu chua the loi ka nei hau lova tuk thuan te bolin ka bol zo hnuwa chuan zing kara lo wa tum chuan ka wa bak lam chu ka pan le ta ni ka wa bak lam pana ka kallai chuan ka wa chapa pa mei pa intiat leng longa zawa wa chap lo phai thla hun mai chu ka zuk muta ni chuta zet chuan zanlama ka thil ton chu tun maya tongang mai khan ka chiang le viau mai le uluk takin kan ngai tu le ta khatiang taka thinglian zoem maya kengkwal thei kha eng thil tak niang mo ti chuan karil ru chu ampoi tatlat mai le kan pi le puten anlo soi thin voi khatte ma kala oilo ram hoen ti chu ani ngei karing ta ni magdeu main hlauna ka nei tlat bok nen lo po chu wa zo lovin ka ho san ta top mai ni hemi kuma kalo wa dan hi kan kho ho chuan makan ti hle maya a om viu mai bok alai hola trin chan ve mun vel wa lovin ka da ni a chan po bu vela nia wanga wat lo ka nia kan khomi te chuan enge chan chu min zon na sa viu na in tu ma ka sil lem lo thung a chan po hetiang tong thei deuh hi do the anti deuh thina wangin ka soi du lem lowa hemi kuma kalawa zet hi chuan enge mo zong om ti chu ka chiang viau mai ka bu chu a for kunga chuna thaim ema ra aronin pe chowa ra la tanga thlir phei chuan a wal tuk thei bu chu ching tam ber lo mai la kan khomi te chuan thar tam ber turin min nga ya hemi kum hian bu han ro na em turin thlia tho hau lo ma se ka bu chu arona sa hle maya ka seng me chuan train som tha vel bak seng tlak chu om lowa kari te po chu aro ve hau lowani kan khomi te point makan ti khop mai purawa mi chhor thla ka thuran soi tur hi atak nge thlenga nia keima nge poina ka hriat puyani thang khat lian vel liam ta khan kan khuwa hian barmalama kanunau te hi inlo patur hian anon thleng thla fo maya then khat phei chu chung kwa ron chuk thla te po anomani a thenin min hnuai te han nuwa then khate ro in khodai fema rapina in te khor nok nokin an khosa atam bera ro in mi om thei deuh chung kwa an bel hlomani in hlona mamo ngang hani boka kho chung mi te hloang em po an phut lem lawa an taimain an tharuma thabok nen chutianga kho chung mi te hlo aya tlem hlo theina na chuan in hlona po an mu ang reng viau maya ma se hunte liam ve zela an ramte aral mon le ta ka kha chuan an ram lama khan an chhole tiak hlomani purawa ina om manga ti lo chu an chho zo veka manga ero chu a om na purawa te chung chuan an lama mo ema wangin a chho ve lo chawania purawa nu pui pcm hi skula thoka purawa ero hi chuan huante hasiam thung fanawa hin an van duaya fareng an nei theilowa an kumte halo tam ve zen bok nen an tha te halo thum ve to bok nen narum an thok thei to bik lowa heng te wang te po hi niang chu manga hi an duat ema fang chuan en chi lo ma se an en sang lutuk lowani purwate hi an khuwa tanga dar kar thum vel thalam ma kala hian huan zau pui mai hi an neya chuta chuan manga hi om deuh chot maya kar to paron honga amamo ilo te la ina lut vele mai thina ni chum khat chu manga chu ni lai ni ya hian ron honga apu bula chuan anom lo thu te an soya
apu purawa po chuan a theiang anga en kolina buai puya damdawi ina kar khat zen zon manga chu awma apuma hian kutum tiat vel bawk hi a awma chu chuan apuma tina thina ni kar khat zen zon a awm hnuwa chuan kholama chuan an ron kir lea a awmna te nupa purawa te nupa chuan in lama ha chawl turin la tima se ani chu a in thla ve deuh nge a duh tlat lo maya chu tianga patlingin du lo tatlat chu purawa te nupa po chuan an ti lui du tabik lova thotan nia chuan manga chu purawa te huan lampan chuan a kal liam le ta ni kar to palo thlenga in ring ni tlai lama chuan manga chu aron ho tatlat lo maya purawa te nupa chu an mang angru hle maya zana po aron hon tak lova chuan an nupa chuan tlangwal pahnih an lam hnai te chu atu zinga manga chinwa bi tur chuan an ti taringot mai ni atu kholo wara khowarwal vel chuan manga chin bi tur te po an liam ta in lama chanchin ngai chang chuan mi enge moza chu anom thup boka dar ko bor vela chuan chin bia kalte chuan an ron kola manga chu a thi thu chu an ron soi ta mai ani chu tlangwa le pawalai rual deuh te chu anin ruk khom thuaya khuwa tanga dar kar thum vel kal purawa ram lama chuan an liam ta hum mai ni a hmun an va thlen chuan manga chu a thina rei to ti hriat tak hian a hmai lei silam chu alo troi vek to maya ama chu alo khong vek mai bok en mai pon apum chu ana ti hle ti chu a hriat viau mai bok manga hian purawa thlama hian khum sang deuh takina duwa a khum zon chi a chuan tu vera om nge nge khuma tang chuan hoi tam tak thin na luak ti hriat tak hian thlam chuata chuan thikhar te chu a kai deuh luai maya tin tu vera tang chuan a in thiar ti hriat takin tu ver pawna ma chuan thisen le ek in pol deuh nuk hi alo om boka a thi hnuah hian ataya bokom chu a re veka ataya bok om kha thilo mani arin om ta viau mai a che danen chuan a khongai thlak hle maya na ti tur zia te chu a hriat thiam thei barma mi mai mani se manga hi anun hiangil angreng hle maya mi poya soi ngai hau lova a thi po hian kan kho thlan mola chuan vui maya thai tin thlan kan laia ma se kan kho thenom maya om te chuan kan nam puyania kan khuwa hian i vui mai zo kangu an ti tlata bangin kan kho thenom khuwa chuan a ruang chu an la phei ta ni thlep koi du alo mai la heta tang hian manga thla hian a thina vel hi a chen chila tin hetiang angarap thla ka thi hi kan khuwa hian kan la nei lo bok nen kan hlauru angreng vek maya kan hlau ber main kan hlawang taka thom le thla an nei chu hlau ve du takani chum khat chu zuala te thian dun sapel hi zandar sari bor vela helai purawa thama tanga lo ping thum vela hla hian an ron kal tlanga purawa lo zon an ron thlen hian mak tak main purawa huan lo zon atang hian mithidar ni ngei tur hi ron ria mithidar hi om than lova ma se aria khat ema mithi om nia kha taka an huwa kang chi a hi ani mai an ti ani magvele deuh chu helai purawa lo zon vela hian akala piang mai hian thileng phut hian mu thina a en zual zan deuh phei chuan khuwa tang hin a lang thei nge nge a tlangwal huai sen deuh le sapela kal huai sen zual deuh te chuan an han fi a thina ma se hetianga thileng em han chua turang che hi awm ngai hau si lawani helaya rap om taka lo thita manga thla chuan kan ngai chho tan ta magvele devero manga tak hi muanum mai lo thunga a huma saber hi pianga ania anin manga thla atak nge ya mu hian manga thia tanga kumni na vel te ani to a ma zong kha chuan rin thuang deuh reuh kha ani mai thina ni a thi dan kha arap thlak le mawang le hetianga a thla omang reng deuh te awmawang hian khomi te hi chuan kan tri ru viau maya hetianga kan khoti ti ber changta chu khodanga akang kai ve zela kan kho thenom mai manga ruang la tu te khuwa mi tlangwal pakhat kan khuwa ngai zong nei chumi chuan alo hre ve ta ani hi mi ang ni si ang chi asilo
mi pa ngai bol thei ang loi si kha ania chutia kan khuaina kan tri em thil na hriat ve le a chuan kan kholama aron kala aduru em zori laka tlak lumadua wang po ani fammiang zori la chuan alo pam thiam ve bok nen pianga chu helaya hinariak luta purawate huan enkol hian in hloni atrantir lama chuan enga tong bik lawa khuwa po athopor viau mai ma se arial watanga kar thomna chuan ani chuan manga ngei chu amu ve ta ni ama soidanin chhunzom mai la zirtok ni nia aturin nia hon ngal kadua wangin kan ha thok po chuan tha chu ka amang reng hle maya khothim rual vel chuan thing thupui mun chu ka sam zawa thlam ka thlen le me hi chuan khuwa chu athim viau to mai thlam ka thlengin laite kan ti enga khumbul thlam chuata chuan mihring ruanga mangchi mai hian thil hu dup mai hi alo oma ka phudeu zok nge ni uluk taka kanen phei chuan kalu ma chi apo hian mo chu an la oma nianga ti mai turania kalai chuan khumlam chu kan chhun vela ka khuma tang nge mai chuan mi pakhat kala mu ngai reng lo hian milo en reng mai atiani a hlau nganga niang azana zan hian aron ho ngala ama soidan taka mi pa ngai darkar thum kalkha darkar khata ka thlenge atiani tun thleng hian kan khomi te tlo serber mun chu helai mun hi alani rengani purawate po hian helai ram hi anen kol zui vak talawani